vang lai huna ka thil mu le ton te hui fang tlanga chal kho kham huai tun ma chuan tun hun anga sarkar zar zo thei tur aum ve lo awangin le ol sam taka va in lo na tur rem chang a om mai thin lo awangin poisa wang em a kum khat le man choi tur cheng ni tak nghial po kan har sat pui le thina lung le tlabung le aizo lama in lo fak mai lo chuan ti ngai na om lo ang ani a sikul naw pangtan po in lo chapa le khazir emo le khabu le tul dang le na tur sum dek chhuak tur in lo fak photem angai thina wangin tam tak chu le khazir thei lovin anom pha thina ne tun ma hun ke kan kal thin lai huna te kha chuan aizo le lung lein kar heni sarikal ani thina akara zanrup haulong ramlai toi thenzo sialsuk thiak le sibutalum a te kan riak thina ni keini ho chuan khonbar tui le chi kan phur deuh ber thina ser khat cheng khat ang hu in kan phur thina ni khang hun lai te kha chuan kg ti tong kam po ala piang lo a chak fal deuh ser somruk phur thei te om ve zeu thin ma se atlang puin ser somli tanga somnga vel hi an phur thina tam tak chuan rit tin an chau pha fo thina ni phekuk te chu soilo slipper tak ngel pabun tur kan nel awangin kelongin kan kal thit kha ania tun lai hun atanga thlir le thian lunga chia nuka ul hle thina ni voi khat chu aizo la tangin chi ser somthum le panga phurin lung le karon pan le a heti lai hian kumsom le pakomi kani a pol rup ka zir lai ani nidang ang lo tak main sibuta lung atangin ni kho po shelo deuh thoi kan ta tlat maya kalzel ngai na om to lo awangin kamang ang em a ka kalpui thian panga te pon mang ang hle ani rit phur theu an ni awangin ka phur min chhok thei tur an om lova min kal san mai tura ka ti hlom la in an du der bok si lo mangan thlap tak chu ni ngun taka ngai to chunga rei to kan sei ho nuwa hian an rel ta a ama le athil phur hi kal sanin kan kal photanga thui tok kan kal nuwa mun rem chang la ya kan phur te kan ngatanga kan lo kir le anga ama kan ron soi le mayang ti in an rel da nang chuan min kal san ta a thui fe an kal nuwa mun rem chang la ya in ngatin an thil phur te chu mi pakhat an ven tira adang pali te chu min hruai turin an lo kir le a zon emo puak emo chu an ha lutuk do na ka hriat awangin ka duh tlat lova min ko ula ka kal theiang ka titlata ka soi angin mi pahnih in min ko a pakhatin ka hnung lama tangin min dawma pakhat dangin ka phur chu phur ve thunga an bung roda na hmun min thlen pui hnuah reilo te an chawla ke chu kong sir hmun rem lai min mut tir maya thlan po ahul man lawang tia an phur te chu phurin min kal san le ta a thui fe an kal hnuah hmun rem chang lai in ngatin ke le ka phur chu mi ron la le ani chu tiang zela min kal puin chal kho kham chhip min thlen puya tlang chhip hmun rem lai tak le nuam taka chuan min mut le ta a heta hi chuan ke po khar chiang deuh to ani chal kho kham thlen ma zong kha chu ka chau lutuk wang le ka har fim lo awangin min kal pui dan te le min chol pui na hmun te po ka hremumal talo helai hmuna hian lo mu ha dam le photla kan va kal masa le ange nang po I har tha deuh to a kan lom khop ngai rei kan ha to lowang chumo ti in min kal san le ta a chal kho kham chung a chhip lai taka lam lian a kala hmun theng thaw le thil fim tamna adi awangin anuamin ha dam thlak le ka thian te kal lian ve le chuan mi pathum hang lampang nelom lo deuh mai le chak mel tak tak an lo lang nga la makti taka ka en reng lai chuan miron pan ngal tamaya panin min thut chila pakhat ero cho ding renga makti taka ka en reng lai chuan e khai avalom om ve kan omna lama izon thlang u
kan thian te khan an hmu tu in an lawm viau bawkang tiin zawn turin min sawng ball ta a ka hlau em a ka khur tawh mai a mahse engmah tih theih ka nei hri lo khati lai ka mang an zia kha aw min zawn tumtu te la chuan enga ma min ngai lovin diriam taka min en chungin muang changin an che a an ti bol mai boka ka hlau na le mang an na chuan a vor to ka thleng to a o kanu le pa te mel mulova mi rama ka thimai tur chu heng ho la hian nungdamin min chhu om si lova ka thi thuan hriat huna kanu le pa te chuan engang takin tuarang mo ti te ka ngai tu a ka bianga mit tui luang zoi mai a chutia mang taka ka lai chuan la taka tongri ni om takhi ka hria a be se na nen ngun takin ka ngai thla a tongri ka hria chulo hnai zela tu te nge niang o ka thian te ni hlau sela ti te ka ngai tu lai takin min zon tum tu te chu anin em suka engma soi lovin man mo phelengin an tlan bo ta dai maya lom takin makti boxin ka in beng kanga an kal liam na lam chu ka em ta renga chuti lai tak chuan ka thian te po an lo lang ve ta nga la lom tak le thamong takin ka tho huaya ka thian te khalo kal tlai deuh ta sela chuan ka thiman nge yang ka thian te chuan min kal pui le ta a ha taka min chom dor zel chungin sial suk bangla min thlen pui ta a sial suk bangla kan thlen nu hian kanan na te chuan min thla ve ta a thian te e rong bol na bula thu ve in ka ti pui thei ta a chal kho khama ka thil ton le hriat te ka hril hlama ma kan til hom hle enga nge amuna khani soi lo min ti a soi ka du lo po ani lo ka soi thei lo lo ti in ka chang hlama soi thei po ni la engma in ti thei chuang om si lo tin ka ngai tu azuya thil kal to te ka ngai tu chang hian ka hre chuak le thina lunga tileng hle thin kung sang kha jakwa somnga le pani November thla thil thleng dai ma ni se tuna hian a hmun thleng le thei ta ila kamun na hmun le min zon tum tu te din na hmun te kha ka kok thei main ka ring ka mi thla chiang taka acham renga wangin